When he ni somni le pathum okas sang ni somni pali zirtop ni ania tuna kan mulai mek hi kan Aizawl khawpui kawng ani Mizoram News Secretariat panna kawng poimo em mai ania khatla konvela kan mek ani kawng hi te teng hi ania tu kan hmuang hianin a khuar chen sa to em maya tun na ruah suna sa a ruah suna sa wangin kawng po asiam hle thilowa kawng hi khuar na sa to em maya ni thamasa July thalok khan an siam zo chau nin ka hria ma se heti takme aran khuar le ngal mai chu thil mak takani ruah sur sa hian kawng ati che ma hle mai tuna kan hmuang hian hei khuar na sa tuka two wheeler tan po tlan hrom khopin khuara ani so trok me khuar la hian then lai phei chuan hel ngai na omlo khopa khuar tam ania in rin reng angai Aizawl khawpui chunga tlan tur chuanin hoi hu tlan chi ani lo rin lo tlan khuar kan rapa kan sole chaw zelmeni Mizoram khawpui ver Aizawl khawpui kawng chu hetiangi ania tuna kan din hun chu heti mek lai hian Kolasip district a chuanin motor nei tu te driver te pawr hrang an nuar mek a kawng chhiat wangin Kolasip district po kawng a che hle aniang Mizoram ina ei lei bar kan lak nu na ber kawng poimo ber ania nor ngai khopin kawng a chhia ni tuna hian Mizorama bungrua engkim kan lak lu na kawng poimo ber a chhiat awangin tuna hianin Kolasip district a chuanin kawng an dang mek a Mizorama lir thei ron lut tur bungra phur motor lian te ron lut thei lawa chuwang chuanin chawhmeh te engemani dawr bungrua te pawh tlem chuan a to phah ve deuh mai theini eng tik thleng nge kawng hi an dan dawn tih ala hriat lova pawh ni se dang rei lo tur angai photila mipui te lo chi ai lo turin kan han cha du chawa kawng hi an siam thle thuai tur angai la thaw me henti tak mai kan Aizawl khawpui kawng ber a chhia ni chuan thingtlang lam kawng chu eng ang nge chhia dang le angai to thiam chuan in hriat thiam mai ka ring kawng chhiat chan te chu tun hnaiah ruah a sur tam wang ani mea kar khat chung te me mai chawl me lo ruah sura kawng siam that na hun kha om lo hrim a apar ti lampang emaw sarkar emaw vatem na lampang ni lo se he video kan siam chan chu mipui ten kawng chhiat dan te lo hmua ino hriat ve ta na kan ron tilan mai ania party chip thena lampang engma aw lo ti kha ino hriat sakula sarkar chak tak kania sarkar thara chuan kawng te an siam thale wat tur angai la siam than na hun hi ala om lo hrim tun na yan ras na sa takin sura school nau pang te po an chawl ani kha school kal ngai na po om lo ania chuwang chuanin siam than na hun ala om lo a an la siam than man lo angai la heteng hian a chereng bik don lo te kha hreila tha ome kun khwa in ruah sur don lo that hun ang awanga chet hun awanga ruah sur hun awanga ruah sur lo hun awma chuteng chuanin til hi a chet lai a om ve a PM sarkar thar kan neya chuanin kan sarkar thar chuanin kawng hi aron siam thale wat tur anga ila mipui te phun loin a that hun ngak le phot mai ila engtika nge an siam le dawn ti chu hriat lowa ruah te an sur lo anga
khuan thave dewanga kawng hi chu kan ni thale thuai tura ngai la a sarkar lam badem vak vak lo khanin a tha thun hi do thei takin ngak ram ravila a thawme tuna kan namna hi zodi atanga bazar pan phe na kawng main road kha ni a main road ver po hi aso tok tok reng me tuna kan hu ang khan Aizawl khawpui kawng chu khatiang kha ni a tuna kan din mun chu bong kon lam phe cha chu ruwa sur le diak khwa that le a khu chu tiang vel chu ni a tun hnai a ruwa sur wangin lei min te kawng nal te tam em em a liar thei khal tu te kan phim khur hle angai ni kawng nal a ten tluk pal la om em em a mun thang thang a lei min wanga kawng chhia kawng nal tam em em a Aizawl khawpui chunga po veng thrang thrang a an kalela lei min kawng nal a tam hle ani ti kha hreila liar thei khal tu te phim khur thang o Aizawl khawpui kawng din hun chu ka tiang kha ani e ti zong kha tun tum video a karon ti chwa thi chu ani a share tu te chu vai chunga long tu ron se kan kham te video te ni ler sak thina wa